Thuhriltu bung 11 chang kua atangin bung 12 chang khat chauhin chang lar tak a ni. Thuhriltu bung 11 chang kua atangin, Thalai te u, in that lai chen ula, in la naupang viau lai hian hlim rawh u. Amaherawhchu Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. Engmah engto nei suh ula, in pangtina tu awm hek suh se, in that lai hun a rei dawn lo. Tin, i vang lai hian i siamtu hre reng rawh, hei hi zanina kan thupui tur a ni ang, i siamtu hre reng rawh tih hi. Ni tha lo te a lo thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo ve i tihna tur kum te a lo hnaih hma hian. Daniela bung 11 chang 32 Daniela bung 11 chang 32 Tin, thuthlung chunga suaksual taka titute chu tawngkam thiamin a ti khaw lo ang. Mahse, mi an Pathian hretute kha an nghet ang a, thil nasa tak an ti ang. Mi an Pathian hretute kha an nghet ang a, thil nasa tak an ti ang. Hmun khat danga mi kan chhiar leh ang e thui deuh hlekin. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bung thum chang li atangin chang 11 zauvin, Philippi bung thum chang li atangin, Duh phei la kei pawh tisa chungah rinna nghat thei ka ni asin. Midang reng rengin tisa chunga rinna nghah chhan nei an inruat chuan kei ka inruat leh zual a ni. Ni riat nia serhtan Israel thlah ami, Benjamina chi ami, Hebrai te laka Hebrai a piang ka ni a. Dan lamah chuan Farisai ka ni a. Thahnem ngaih lamah chuan Kohhran ho ti duh dah tu ka ni a, dan thua felna lamah chuan sawisel bo ka ni. Nimahsela ka tan a hlawkna tur apiang te chu chung chu Krista avangin channa ka ruat ta a ni. A ni tak meuh mai, ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil engkim pawh channa ka ruat a ni. Ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil engkim pawh channa ka ruat a ni. Amah avangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawmhneah lek ka ngai a, Krista ka hmuh theihna tur leh mahni felna dana felna chu nei lovin, Krista rin avanga felna, rinna vanga Pathian laka felna chu nei zawkin, Ama awm ka lo nih theihna turin, a thihna an pui a, thiin amah nen, a thawh lehna thil tih theihna nen, a tuarna te nen tawngpuina nen kan hriat theih nan, mitthi zing ata thawh lehna chuan chu kan chan thei hram mahna tiin Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Hei zaninah hian kan Secretary-in a sawi ang khan 2021 ah retreat kan nei tawh hei. Pular te hun lai hian hmarawh chu ka ngaihtuah let a, inbiak inah hian thu ka vawi khat sawina a niin ka hria. Ka la sawi miah lo a, khang hun lai retreat kan neih lai in KTP hruaitu in leader te khan in ham stick a, pulpit a ding khan la phal loh deuh niin ka hria a, Central KTP lam kha in district deuh vang te pawh a nia. Zaninah hei hun ka rawn hmang thei a. Ka lawm khawp mai. Tichuan khi sana hi en ula, zan danga kan inkhawm angah chuan kan bang dawn hnai tawh a nia, thu ka sawi tan dawn chauh a ni tih kha lo hria ula. Chuvang chuan special program te ni bawk a, tlemin zan dang ai chuan kan bang tlai hret dawn a ni tih kha in rilrua lo awm sa sela a tha ang e. Hei keipawh ka chau khawp mai nizanah. Hei Pu Larsa te hian min tih hmuh lak loh a, zan dar 12 pelh ah khan bung zung atangin kan rawn haw a, tukin zing dar ruk velah kan rawn thleng chauh a, kan rawn tlan tlei var a, vawiin lamah duh angin kan hahchawl nei thei lo chutiang chu hei kan nia, hahchawl chak awm viau amaherawh chu tulna avangin ti hian Pathianin rawngbawlna te min la pe zel a lawmawm lamah ka ngai a, hetiang a hun kan nei thei te hi. Kan inkhawm kan lo rei deuh hret a nih pawn zan in chu rei turah pawh in ngai ta ila, minute 15 vel chuan kan pel dawn a ni tih kha rilru in lo hre sa ta ila, a tha nge maw chu tawi zawng hlirin ka sawi ang a. Hei kan sawi tak ang khan zan inah hian thupui bik a lam hawi deuh neia inkhawm kan ni a, zuk leh hmuam leh a kaihhnawih dang te tin social media te tih a ni a. A kaihhnawih han tih khan sawi tur tam tak a awm ang a, chung ang te pawh chu a zawng zawng erawh chu kan sawi hman dawn lo va. Amaherawh chu kan thupui hi tiang kan thlir vang vang a, ruihhlo bik angah hi chuan zan inah hian sawi vak a ngai lo ang em aw tih te rilru a rawn awm a. A felfai chin KTP ah pawh a active chin deuh te, tin Junior KTP lamah pawh zan in an rawn inkhawm hi chu a fel pawl. kan nih ka ring a, eng pawh ni sela midangte kan tanpui theihna tur atan a tangkai tho turah pawh ngai ila a tha ang e. Tichuan kan thupui atan erawh chuan sawi tak ang khan i vanglai hian i siam tur hre reng rawh tih kha kan inhmachhan tur a ni tih chu kan sawi a ni. Vanglai tih te chu sawi fiah vak a ngai lo, kan hre sa vek a, kan that lai hun Tuna kan hun hman mek te pawh hi ti ta ila kan sawi sual lo vang a, chung ang chu vanglai a ni. Chumi hunah chuan pawimawh em em mai chu Bible hian nuam kan chen a phal a, hlim taka kan nun kan hman hi a phal a ni. Nimahsela min chah pawimawh em em mai chu Pathianin inchungah ro a rel leh dawn tih hria ula, chuvang chuan i siamtu hre reng rawh tih hi min chah a ni. Chuta siamtu a tih chu tuna kan rin, kan biak, Pathian kan fak mek a hi a ni. Chu siamtu chu hre reng turin min chah a. Helaia hre reng tih a sawi hi a awmzia ah chuan theihnghilh ngai tawh lo tura hriatna a kawk a, tin amah ṭihna a kawk tel bawk a, amah rinna a kawk tel bawk a. Tin, khawi ki ba awm Pathian a ni a, min hmu reng a, kan kiangah kan bulah hian a awm reng a ni tih zawng zawng hi a huam vek a ni, hre reng tih hian. Tichuan, helaiah hian kan thupui ina helai Bible chang kan tarlan ina a tum ber chu nun kawng dik kan zawh theihna tur atana fuihna leh zirtirna a ni tih hi kan rilruin lo hria sela a tha ang e. Tichuan, a pakhatna ah chuan i vanglai hian ruihhlo lakah i siam tur hre reng rawh. I vanglai hian ruihhlo lakah i siam tur hre reng rawh. Hei Bible hian ruih chungchang hi a sawi a, hmun 20 velah a sawi a ni. I drugs te pawh hi a nihna takah chuan Bible hian a la sawi lo tih te hi kan ṭan chhan hi a ni fo ṭhin a. Mahsela Bible hi en ila an rui a, uaiin rim an nam lo a, an pai an pai a tih te hi a lo sawi vek tawh a. Chung ang thil te pawh chu hmehbel a tin zawn chuan tunlaia ruihhlo kan tih tam tak te pawh hi a huap thei awm e. Tin, Bible hian ruih hi a duh lo em em mai a, a hnawl a ni a. Deuteronomy bung 21 chang 20 leh chang 21 ah khan heti hian a sawi a, Tin, an khaw upate hnenah chuan he ka fapa hi luhlul tak leh hel hmang tak a ni a, kan thu pawh a awih duh lo. Inkhawh ral hmang leh ruih hmang a ni a, an ti tur a ni. Tichuan, khua a mi zawng zawng te chuan lungin an deng hlum tur a ni, a ti. Bible hian ruih hmang, sum leh pai engmah lova khawh ral hmang mi anga chu den hlum tur a tia chu chu dan a ni. Chutiang khawp chuan Bible hian a duh lo em em a ni. Kan tunlai khawvelah hian ruihhlo a tam em em mai a, chutah chuan zaninah hian KTP ho zinga kan sawi duh a chu Tunlai tleirawl te naupang kan tih ho zawng zawng a hi risk factor ruihhlo ti mai thei tur dinhmunah hian an ding vek tawh a ni tih hi kan hriat a, a venhim, a humhim leh a dopui kawngah hian ṭan kan lak hi a pawimawh em em mai. Chumi avang tak chuan tunlaia rawngbawlna pawimawh ber te zinga mi chu tleirawla rawngbawlna hi a ni. KTP hi tunge rawn luah lum chho zel ang? Kan bungrua te, kan KTP equipment thil hrang hrang, kan material neih te, kan room neih te hi tuin nge rawn luah chho zel dawn? Chu ang chu a ruah mai lohna tur atan tleirawl rawngbawlna ah hian KTP te hi kan hrang harh leh zual a, thahnem kan ngaih leh zual a ngai a ni. Chu chu zaninah hian kan rilru a lo intuh se ka duh a ni. Tichuan ruihhlo a tam a, hei risk factor a ding an tih chu chili in an then a, a pakhatna chuan genetic inthlahchhawnna atanga ruihhlo ti thin chhungkua. Heng mite tan hi chuan possible open door a awlsam bik em em a ni. Chu ang mite chu ruihhlo ti mai thei tur dinhmun a ding nia ngaih an ni a. Tichuan pakhat leh chuan naupang lai atanga naupang huai bak kan tih, hei control har leh sual kan tih ang chi te hi an ni a. Tin pakhat leh ah chuan ruihhlo ti thin, thian kawm te hi an ni leh a. Pakhat leh ah chuan awlsam taka ruih theih thil hmu thei, chung ang mite chu risk factor, ruihhlo ti mai thei tur dinhmuna ding an tih te chu an ni. Tunah hian kan naupangte, kan tleirawlte hi ruihhlo ti mai thei tur dinhmuna ding an nihna chhana chu awlsam takin mahni kawtkaiah ruihhlo an hmu vek thei tawh. Chuvang chuan ti mai thei tur dinhmuna ding hi an ni a, chungah chuan a venpui hna thawh hi a pawimawh tawh em em a ni. Ruihhlo a tam tih hi kan sawi a, kan sawi nasa em em a ti tihna ah news a luah nasa em em bawk. Nimahsela hetia kan titi leh kan sawi ringawt a hi a tawk lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Tin, KTP ten kan hriat reng tur atana ka duh chu NGO kutah hian kan dah ringawt tur a ni lo. Heng ruihhlo do te, ruihhlo ngai chhan chhuah kan tih te ang te hi KTP ten kan maw leh kan tih tur a ni ve a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh. A kohhran ang zawnga a tak takah chuan chet kan lak chuan NGO ina chet an lak ai chuan a thawh hlawk zel. KTP ina ke kan pen ve chuan a thawh hlawk zel. Chuvang chuan hel ang kawngah pawh hian KTP te hi kan that harh leh zual a ngai. Kha hma zanah pawh khati zat mai in feh chhuak a, in thawk chhuak tih te han hmuh khan a lawmawm a, a thlamuan thlak ka ti hle mai. Theihtawp chhuah zel rawh u. Tichuan, ruihhlo hi mi in a ti reng reng hian number four in a inchiu nghal ngawt ngai lo va, zu a in nghal bawr ngai lo va, a inchiu nghal bawr ngai lo va, kansa zu nghal ringawt ngai lo, damdawi a hmawm nghal ringawt ngai lo. A bul tanna a awm a, chu chu gateway of drugs an tih hi a ni. Chumi gateway of drugs an tih a chu heng tobacco product kan tih thil chi hrang hrang ho te hi a ni a, meizial, sahdah kan tih te, kuhva hemi gutkha product kan tih chi ho zawng zawng heng atang hian bul an tan a. Chu chu zir chianna ah chuan hei hi tlemin zir chianna hi a rei deuh hlek tawh a, mi sangkhat sanga ruihhlo ngai te atanga zir chianna a ni a. Zaha zai hi chu a dik tawh miah lo vang a, amaherawhchu a la base ngam tho ah ka ngai tur lai khawvelah chuan zu leh hmuam ti hmasa hi ruihhlo ti thin 189 hi an ni a, 111 chauh zuk leh hmuam ti hmasa lova ruihhlo ti hi an awm a ni. Amaherawhchu, chungah chuan a zawng zawng hi chu dik lo ang a, heng zuk leh hmuam ti zawng zawng te hian ruihhlo, hemi hard drugs kan tih ang chi zawng zawng erawh hi chu an ti vek lo tih erawh hi chu a chiang reng a ni. Chuvang chuan zuk leh hmuamah hian fihlim theih hi a tha khawp mai a, amaherawhchu KTP angah te hi chuan, Han in tih chiam leh han in ngen chiam harsatna chin hi a awm a, a chhan chu zuk leh hmuam te hi chu tur mah mah khawsang atang tawh a kan pi leh pu te atanga kan lo chin than leh kan lo uar a nih avang hian a har viau tawh. Amaherawh chu duhthusam ah chuan KTP member te, Junior KTP te pawhin a kan fihlim te a kan ti lo thei a nih hi chuan a tha ber a ni. Mite zirtirna kawng atan te, mite entawna kan intar chhuahna tur atan te hian a tha em em a ni. Chutih rual chuan thenkhat a sawi uar zual ten zuk leh hmuam a that lohna an sawi uar leh lutukna ah hemi hard drugs kan tih te nena intiat reng leh in ang khat renga an sawina erawh hi chu an uar deuh hret ah ngai ta ila. Chutih rual chuan a tha ta e, kan sawi mawi ta e tihna a ni chuang lo. Bible hi en en ula, Bible hian sual hi a then vek. A penalty pawh a in ang lo vek. Tual that leh tuna kan chhiar te, China Deuteronomy a kan chhiar te, inkhawh ral hmang te, ruih hmang te, a nih loh leh heta mi thil va ru te, mi huan thlai lo va laksak te, mi ran lo va talhsak ang chi te, Chutiang anga dan a siam ang zawng zawng chu a penalty a inang lo vek. Chutiang ang chiah chuan Bible hian sual hi tihian a rawn thliar a, thil intiat a ni lo tih erawh hi chu kan hriat ka duh a ni. Chung atang te te chuan mi inbul an tan avangin thalaite hi zuk leh buamah hian kan fihlim thei a nih chuan a tha ber. Amaherawhchu kan lo thei ngam lo a nih pawn Kan rawngbawlna indaltirtu atan te, min ti hnawktu leh keimahni min ti buaitu atana kan hman loh, a bawi a kan awm loh ngam erawh hi chu a pawimawh ber a ni tih ka lo hria ila. Chung zuk leh hmuam an rawn tih chhoh atanga hetia bul rawn tan chhoh a, ruihtheih thil a ai lian zawk leh ai sang zawk leh a aia pawi zawk rawn ti zel hi an nih avangin a bul tanna chu heng zuk leh hmuam hi a ni. Chuvang chuan zuk leh nuam hi a tha lo va, tih loh hi a him ber a ni tih a kha. Zaninah hian a hmasa ah chuan lo hre ta ila. Tichuan ruihhlo tuna Mizoram a tih ho ah hian kum 12 hnuai lam tih hi 109 an awm a, kum 28 inkar a tih hi 61 an ni a, hei hi an tam ber a ni, 28 inkar a tih hi. 25 inkar a tih hi 20% vel an ni a, tichuan kum 25 chung lam a tih hi 10% vel an ni. Chutiang ang chu dinhmun a nih avangin thuma lama kan sawi tak ang khan a ven rual, a kaihhruai ngai rual ang chu kan lo notice thiam mai awm e. Chungah chuan ṭan lak a ngai khawp mai a, ṭhiante vang a tih hi 80% an awm a, nuam tura ngaih avang a tih hi 28% an awm a, tih chhin chak vang hrim hrim a tih hi 36% an awm a. Rilru hah leh nat avanga ti hi 13% an ni a, tin chhan dang avanga ti hi 5% an awm a ni. Chutiang ang chu kan tih chhoh dan a ni a, kha lampangah kha nakin zela kan rawngbawlna atana pawimawh tur nia ka ngaih avangin ka tumah kan sawi tel a ni. Zaninah hian ka sawi duh ber chu heng ruihhlo hi kan hma hian a intarlang reng dawn a, a awm reng dawn. A ai nasa pawn Mizoram hi a rawn la luh chhuah ang. Tunah hian mak em em mai chu in hre vek tho in ka ring a, heti in ngaih ang ai hian thingtlang khawkil khawr ber pawh hi number four kan tih hian a luh chhuah ta em em tawh mai. Social Front campaign in a khawming sawi lo ila khaw pakhatah kan kal a, ka han kal thla kan han kal thla kha October thla a ni. Chumi kan kal hma chiah kum November ah khan An veng chhunga khami an khaw chhunga ruihhlo ti thin a bikin number four ti thin kha an lo chhiar a, chhiar theih chinah mi pathum chiah kan nei nikum November thla khan an ti. Tichuan a kum leh October ah chu kum a tlin hmain ka han kal a nia. Chutah an local council te rawn lengin a an sawi a, chuan nikumah pathum chauh chhiar theih kan nei a, nimahsela kum in ah hian 27 hetia a lu hnung a chhiar theih tur hi awm hun atang pawn kan nei tawh an ti a ni. An rawn ret a, an punna a chu kan chhut ula, a sang em em a ni kum khat chhung lek kha, kum khat pawh tling lo ah khan. Chu ang chuan hmun tin hi ti hian a dap chhuak tawh a ni. Chu ang karah chuan zanin a hi ka sawi duh ber chu KTP member te hi awm mai mai thei kan ni lo tih hi kan inhriat a ngai. Zanin ah hian ruihhlo avanga fihlim kan nih ka ring a, kan ni deuh vek turah pawh ka ngai. Kan fihlim avang hian kan duh tawk ringawt tur a ni lo. Midangte tanpui turin, midangte venghim turin keimahni hi ke kan pen a ngai. Keini kan pen chhuah loh chuan pen chhuak tur dang an awm lo a ni tih hi zaninah hian kan hriat a pawimawh ka ti a ni. KTP tena kan hman thiam em em mai pawi tak pakhata chu dualism hi a ni. Keimahni atang hian mi pahnih kan chhuahtir thiam lutuk hi a pawi lai bera chu a ni. Chuvang chuan tui hna pakhatah tui tui leh tui tui lo a ti chhuak thei lo tia Bible in a sawi ang hian keimahni Krista tana mi hlang kan inhmang lo lo nih chuan kan nih ngam a ngai. A nih loh chuan tunlai khawvelah chuan kei chu ka thutlukna ah leh ka rilru tak takah hi chuan ruihhlo min a ti duh a nih chuan khat lamah khan kal tawp rawh se, thih chilh law law turin kal rawh se. A nih loh a rawng a bawl duh a nih chuan chutah chuan thi thlenga Krista tana rinawm turin ke pen ngei rawh se tih hi kei chu ka ngaihdan a ni tawp. Lehlam duh bawk helam duh bawk ang chi hi chu Pathianin mal a sawm tak tak chung lo. Chuvang chuan kan nih lam lam nih ngam mi huaisen law law hi nih hi a tha ka ti. Hei ruihhlo avanga harsatna tawk te pawh khawlaiah hmuh tur an tam a, lehlam zawng taka ka ngaihsanna pakhat chu an kalna lamah an kal bawrh mai a ni. Khatiang a va fawm kem a eng emaw tia va nih zek zuk ang kha an tum lo a, an kal bawrh mai kha lamah khan khang ang law law kha nih engemaw ngai tawh. Chuvang chuan zan inah hian ruihhlo hman sualna lakah hian keini Kristian thalai pawl member te hi chuan Pathian kan hre reng tur a ni. I siamtu hre reng rawh. Ruihhlo hmansualna lakah aw, sawi tur a tam lutuk hi topic dang leh hlauhawm bawk sia. E, ka sawi chhunzawm tawh lo, ngaihtuah zuia i lo nei ang u. A dawt lehah chuan hur sualna lakah i siamtu hre reng rawh. Hei KTP te hi pian dun kan ngai kan tia thenkhat tan hi chuanin ngaihthlak pawh hi a ninawm tawhin ka ring a. Kan mamawh zia hi chu kei pawhin ka sawi nasa, amaherawhchu zanin ah chuan ka lam pang kha chu uar lutuk in ka sawi dawn lo. KGB te hi inngaizawng ve deuh rawh u, a pawi lo reng reng a nia. Kan inbawl kual vel mai mai a, a tawpah ho deuhin kan inchhuah a, nula tlangval senior deuh kan inpen suau suau ringawt a, kan polite em em ringawt tawh a, chungah hi chuan inneih te pawh hi uar tur a pawi lo a nia. Nimahsela zanin ah hian kan sawi duh a chu. Sex tel lo hian thianghlim deuhin, hlim deuhin a inngaihzawn theih tih erawh hi chu kan hriat a ngai. Tunlaia pawh em em mai chu maw thalai ten ngaihzawng kan nei a, bialnu bialpa kan nei a, sex hman tur emaw kan ti zel hi a pawi lai berah chuan ni. Heng sex tel lo hian hlim takin a inngaihzawn theih tih laiah hi kan hriat a pawimawhin ka hria. Chutiang a nih loh chuanin hei hi kan nun tisitu tur a ni. Heng ang zawng zawng inkaihhnawih chu social media te nen hian tin a inkaihhnawih vek a, ka sawi pawlh vek ang. Social media te te pawh hi maw kan hmang dik lo va, kan hmuh leh kan hriat hian kan ngaihtuahna a ni lo lamah a hruai nasa lutuk a. A bik takin zaninah hian hetiang sawi ta ila, tunlaia thalai a bikin mipa te, Tin, pavalai te pawh a ni ang a, chu ang thlarau nun ei chhe ber tu chu maw social media pornography hi a ni. Film bawlhhlawh leh thlalak duh tak lo ho hi kan thlarau nun, an thlarau in ti teh ang, nun ei chhe ber tu a ni. Zaninah pawh hian a nihna takah chuan mipa ho zawng hi ti ila, hetlaiah hian big screen dah ila chutah chuanin kan Google browsing history zawng hi han tar lang hlawm mai ila chuan eeh Jesus lo ve hlawm ngawtin ka ring a. Chutiang ang kan hmuh reng, chutiang ang kan beng a luh reng chuan engtin nge kan thlarau nun chu chuan a chawi thang ang? Chu chu social media kan hmanna ah hian Siamtu Pathian kan hriat reng a ngai. Pathian i hre reng lova i duh duh dana i hmang a nih chuan i nun zawng zawng ruih rovin a i nun zawng zawng a ti chhe thei ang tia chiah hian heng social media hian i nun zawng zawng hi a ti chhe vek thei. I hun tam tak chungah chuan i khawh ral ang a, i sum tam tak i khawh ral ang a, thenkhatah chuan inbumna thangah i lut ang a, ngaihtuahna tha lo leh dik lo chu chuan a put tir ang che ang a. Chung ang zawng zawng chu i rilruah thil dik lo a tuah ang a, a tha lo lamah a hruai ang che. Chuvang chuan social media te pawh hi hman ve tur, inthlalak te pawh post ve rawh u a pawi lo, reels te pawh siam ve rawh u, inbe ve rawh u, hlim takin hmang ve rawh u. Nimahsela chu social media i hmanna ah chuan i siamtu Pathian hre reng ang che. Hei Textagram hawrawp pali lar deuh deuh mai a awm a, WWJD, What Would Jesus Do? tih leh DWJD, Do What Jesus Do, tih hi a ni. Social media thil i post dawn reng reng leh thil i en dawn reng rengin Lal Isua ni se engtin nge a ti ang? Isua ti ang ti ve rawh tih hi i rilru awm thin rawh se. Chutiang a nih chuan a nih leh i film en tum kha Lal Isua ni se en ang em? Lal Isuan khan kha a ti angem? Chu Pathian hriatna, chhungrila Pathian hriatna chu lo kan thlarau nun chawi kang tu. Chu chu pawimawh lutuk social media hian. Hei hmeichhe ho te pawh in thlalak post rawh u a pawi lo reng reng. In post ve tur tin game pawh khel rawh u, khelh ve tur IG pawh khawih ve rawh u, engkim account nei ve vek rawh u, ti ve vek rawh u. Khawvel a nia kan tih ve tur alawm, mawl lutuk leh aa lutuk in kan awm tur a ni lo, kan khawih ve ngei ngei tur a ni. Nimahsela chu kan khawih ah chuan chin tawk kan thiam a, Lal Isua hre reng chunga kan khawih erawh chu a ngai tih hriat tur a ni. Tin hei kan story, kan status ah te hian kan rilru zawng zawng sawi chhuah chi ni lo tih hriat tur. Rilru zawng zawng sawi chhuahna atan a tlak lo tih hriat tur a ni. Rawn broken heart lutuk te, eng emaw a rawn luang liam lutuk te hi a hnuah min ti zaktu, kan rilru na rawn siam thar leh tu mai mai a ni. Chuvang chuan i status, i story ah pawh i ti awm tak tih a ngai. I KGB member te hi ka lo en ka lo en thin a, tam thei ang ber hi. An number hi ka save a, a chhan chu an status vel hi ka hre duh a ni. Thil inrem lo ka ti em em mai chu evangelical share emaw, publication emaw, media lamin emaw flyer an rawn siam a, Pathian thu tha deuh deuh mai in branch pawhin in ti ve in ka ring a. Chuvang chu nitin hian an rawn status a ni. A pakhatna ah chuan chu chu an han dah ve ngei a, a next leh ah chiah chuan. Diruk tein tih te, fuh chiang lo maw tih ten a han chhun zawk leh a, thil inrem lo, thil intuhah lo lutuk a ni. A khan zawng zawng kha a tha lo e, a sual ta lutuk e, meidil i kal dawn tihna lam a ni lo. Amaherawh chu kan nihna nena inrem tuna hi Pular Sateng te hianin he fuh chiang lo maw diruk tein tih vek a rawn status chuai chuai mai se a inhmeh loh tur zia chu a sam pial dan zawng zawng nen thil inrem lo tak a ni lo. Chuvang chu keimahni nena inrem kan nihna nena inmawi thil hi nga a awm a. Pathian heng social media kan hman na hi kan hriat reng a ngai. A chhan a chu ka sawi tak ang khan hur sualna zawng zawng rawn kengtu pawh heng social media hi a ni. Tin a bikin nula te OF te a lar em em mai. Hei a bikin tleirawl ah sawi tam a ngai a nia. Kan rin phak bak hian tleirawl ho hian khawvel an ngam a, an advance a nia. Hei hmun hrang hrangah tleirawl game in kan kal a, questionnaire te kan siam thin a, hetia kan rin ang piah hi an ni tawh. Inchhungah chuan a nu a pa an ti diai diai a, nimahsela an kawngka pui an pel chiah hi chu maw ngal tak hi an ni vek tawh mai. Chuvang chuan inzirtir ta ngai, OF tih te a lar em em a, heng anga an sawi tam tak sum la lut ang an insawi vel em a, tumah awih loh tur dawt vek a theih loh. Engemaw chen an top up man tur leh an cold drinks man tur engemaw vel man chu lo nei ve mai thei, nimahsela an hlawkpuina tur ang hi a la theih tak tak lo. Tin, hmeichhia te pawhin thlalak in post a nih pawn in post ve ro, in hlim lai te, in engemaw lai te nakin a in thlir let leh nang a tha. Nimahsela kan hnute lang kher ngai lo, kan awm bawr lang kher, kan dul lang kher ngai lo, kan mal lang kher ngai lo. Sap nula hmel tha lutuk, pian nalh lutuk in an mal fai lutuk an rawn ti lang a, an dul fai lutuk thep thleng mai an rawn ti lang a, hetlaiah chawn bil bilawk te te, Dul khak deuh deuh, awm bawr nalh lo zet zet kan lo ti lang ve che, mawng fual pir per, ar chuk phak lek lek kan lo ti lang ve che tei a zah thlak. Chuvang chuan heng thlalak kan post reng reng ah pawh hian Kristian thalai pawl member ka nihna nen thil inrem a ni em? Lal Isua ni se hei hi a ti ve ang em? Pathianin a duh ang em tih hi kan ngaihtuah a ngai. Chuta tang chu social media kan hman dan hi a dik ang. He social media kan hmanna khawvelah hian Pathian i hre lo a nih chuan mi pawi i sawi reng ang a, thil dik lo i khawih fo ang. Kan tana tangkai leh thil tha tam tak awm lai hian tangkai lo leh thil tha lo tam tak hi a awm. Chutah chuan a tha lam i hman theihna tur atan i Pathian hre reng rawh chhungrilah social media i hmanna hian. Chumi a nih loh chuan i hmang dik thei dawn lo. Kan sawi tak ang khan heng zawng zawng hian hursualna hi a keng a ni. Pathian in a huat ber chu deep things of Satan tia Bible in Setana thil thuk tia a sawi chu sex hi a ni. Chutah a sawi ber chu nupa nih hma a mipat hmeichhiat hman khawlohna hi a ni a sawi. Chuvang chuan inngaihzawn tur ngaihzawn pawh nei ve rawh u. Nupui pasal neih tur alawm, Pathian in inthahpung tura a siam kan ni. Nimahsela Pathian leh a kohhran duh dana inneih hma a sex lo hman erawh hi chu thil sual tawp a ni. Homework ka pen cheu a, lo chhiar rawh u. Rawn bung khatna kha chang khat atangin lo chhiar vek teh u. Khatlaiah khan hur sualna, mipa leh mipa inngaihzawnna te, hmeichhia leh hmeichhia inngaihzawnna te, kha ang mipat hmeichhiat hmang khawlohna zawng zawng kha Pathianin a duh loh zia leh a hnawl zia chu khatlaiah khan a rawn tar ang. Chutiang ang mite chuan tin a tawi zawngin kan sawi ang a, Pathian hria an duh loh avangin zahthlak taka hur phalin Pathianin a hawisan ta a a ti. Bible-ah hian Pathianin a hawisan tih hi khatlai bak kha sawi tur a awm lo, chhiar tur a awm lo. Chuvang chuan Pathianin a huat a duh loh chu nupui pasal kan inneih hma a heng hur sualna kan hman hi Pathianin a duh lo a ni. Ngaihzawng nei ringawt hi sual a ni hleinem. Nimahsela sual kai lawn a nih theih avangin kan bialnu, kan bialpa te nen kan inkarah Lal Isua a awm tur a ni. Chumi hmunah chuan Pathian i hre reng tur a ni. Chumi a nih loh chuan i tan a pawi ang. Sawi tur tam tak awm zanin hian ka sawi vek seng lo vang. Kan ngaihtuahna i lo nei zui ang u. Mi an Pathian hretute chu an nghet ang a, thil nasa tak an ti ang. Chutiang anga hursualna lakah te, social media te, ruihhlo lakah te miin a Pathian a hria tlat chuan chu mi chu Pathianin a rawngbawltu tan a hmang thin. Thil nasa tak ang a, thil nasa tak a ti ang tih hi hetlaiah crusade ropui tak a va nei anga, tihdam rawngbawlna nen camping hlawhtling tak a va nei anga, rawngbawlna a va alh luah luah ang a tihna lam a ni lo. Miin Pathian a hriat tlat chuan a tih theih tawk amah atanga tha ber Pathian tan a rawn chhuah tir thin. Chungah chuan kan talent a intiat lo ang, kan talent a inang lo ang, mi thei ang i thei lo ang a, min i thei. theih ang an theih loh tam tak awm ang. A pawimawh berah chuan thil nasa tak a tih chu nangmah atanga a tha ber chhuah kha a ni. Chutiang chu miin Pathian a hriat tlat chuan rawngbawlna kawngah amah atang hian a tha ber a rawn chhuak thin a ti a ni. Chumi chu a pawimawh ber. Chuvang chuan Pathian hretu kan ti a ngai. Tirhkoh Paula chuan Lal Isua Krista hriatna ropui bik, excellency, Ka hriatna ropui bik avang hian thil zawng zawng chakna ka ruat a ni. A nihna kha a ropui lutuk chhuan tur a ngah lutuk duh se chuan nimahsela Lal Isua Krista nena an intawh chinah chuan chung zawng zawng chu nawm hle lekah ka ngai. A nawmsakna tur leh a ropuina tur zawng zawng kalsanin Lal Isua tan rawng a bawl zui. Chu chu Pathian hriatna tak a chu a ni. Chuvang chuan kan thil tih kawng engkimah keini Kristian thalai pawl te hian Pathian kan hriat a ngai. Ruihhlo hman sualna lakah Pathian kan hria anga, social media hman sualna lakah Pathian kan hria anga, hur sualna lakah Pathian kan hria anga, kan thil tihna kawng engkimah hian Pathian i hre reng ang u. Chutah chuan kan nun hi malsawmin a awm ang. Lalpana thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se.